ta hei zoo chhungah hianin ah sal thingkung a tam em em a tah hian hei mahse hei chumi zunga ah sal thingkung zingah hian hei lo en ta ula tih hianin hei a hnuaiah te hian hei ah a nawi te hei ihh furniture workshop velah kan hmuh thin ang chi hetiang ah thing nawi te ang te hi a awm ta heng te hi hei thingkung hei a kung la ding lai a tia a hnuaia ah hetiang nawi te te hi a lo awm chuanin infection a awm tihna a ni ta hemi ah sal ah hianin ih insect pakhat hei insect pakhat hei sal hardwood borer an ti ta chu chuan hemi sal a chhunga thing chhungah hi hei a ei thin ta hetiang a ei pawn atang chuanin hei kan hriat theihna hei ah tha ber chu a hnuaiah hianin hetiang hi a awm chuanin a chhungah hianin ih chung ang insect ranung te ang chuan a ei tawh tih a hriat theih ta a ni chu. Chungah te chuan a hming chu sal hardwood borer a ni ta chuanin scientific name chu Haplocerambyx spinicornis an ti ta chuan hei chung lampang hi an ni ta hei a hnah vel te pawh khi hei a ro a ro tawh a ni chu maw tih hian hei ti hian infection hi a awm thin ta tin hi hei tha deuh a ven a nih loh chuan hei thing a bul hnai a bul hnaia thing ho ah te pawh hian hei a darh thei ta a ni chu a in a inkaichhawng thei ta a ni chu ka lawm e.